Phunchawng Melkua a ni a, Sairang atanga Aizawl pan chhona kawngpui zau nuam tak kha a ni. Tichuan helai hian nichin dar khat rik hma hrep khanin car tah hian a thlawk liam a ni an ti mai a, a thlawk liam a sawlai saw ahh sawti laia kuhva kung leh helaia Telephone ban inkarah hian thlawk phei ta helai hian a thlawk phei an ti mai a tichuan umm khulai khulai chang el kung pakhat khu aw nge ni ding awn deuh hlek khu a zuk su niin an sawi a tin a sawp deuh nih pawn a lang e a tiraw a sawp deuh tiraw tichuan khulai khuanin a tla thla ta a lum thla ta khutah hmuh phak a ni lo chuan tunah hianin tlawmngai tlangval tlawmngai aw tlangval tlawmngai pa ho tlawmngai ten hei hliam tur an rawn zawn thleng chho ta a ni tunah hian. Ani hianin ah pali an chuang niin a sawi a midang kha hmuan la ni bawk si lo a rilru a buai ta deuh nak mai a ni. Damdawi in lamah rang taka phur chhoh tum a ni a, amah hi Lalkhawliana ropui chhip a inti a, midang pali vel nen kan chuang a tih avangin ngaihtuahna a buai ta tlat mai a, amah chauh hi hmuh a ni si a, a chheh vel zawng zawng an han dap a, mihring dang tumah hmun nei bawk si lo a, a buaithlak ang reng hle a ni.